tleirol te nuna hian lungni lona lom lona le thinrimna aron om thina hei hi thil ni ve thin reng ani ma se he meiche thinrimna ero hi chu thunun tur chuan a sang ma amma ani high school zirlai mi inkil toi tak mai hian thil engemaw rap thlak tak pholan lawania a chung rila thil om chu up close and personal, and it would have took a very kumsang ni som pakhata ni a West Window of Nevada a kho pakhata hian kumsom pariat mi Tony Freto hi a cheng ve a atong tam lova ama hian om deuh topa mi zakzum ve tak mai ania ma se a fing em thunga ati to tha taka ti zel mi ania zirlai thiam thei takani bok chuan engki madang zo kumsom pariat mi a zirlai pui Cody Patton atona tang hian ka subscribers wel tak tak te u Rami Circle chu offer le reward tha tak tak ne na ron kir le ta heng reward le offer te hi a om reng don lo ania Rami Circle hi a him em a za a him gaming application kan thiam na pholan theina ani Rami game te khelin poisa a hlo theile ngal Rami Circle hi application him em mai ni in he games khel tu hi mi vaibel che khat chuang an om reng le ngal chuwang chuan Rami hi i khel thiam ani chuan poisa hlo nan khel ve ngei ro i khel thiam lo ani pon lo khel chin na practice na khani khel photanga chuan i thiam tak tak huna case game si khelanga poisa i hlo to mai do nani Rami Circle ah hian ePay deposit him takin ya Paytm PhonePe credit debit card te mangin engtik lai pon i deposit theya i account na poisa i deposit masak bera welcome bonus cheng sang ni thleng ila dong theizui Rami Circle a Rami khel hi ulsam em a phone a smooth em boka screen a nangma in hu thei bok chuwang chuan clear to du tak tuna ka description box a hian link a oma han click la poisa i deposit masak bera cheng sang ni thleng reward i dong thei reng ania Rami chu download la khel vela poisa dong ve ro le he game si poisa hlo theina ania bangin lim khur tak le ngai to chang sa khel che ani Tony hian abialpa Cody hi a chil tak seta a engki ma peina hlana a hun tam tak nen angai dana chuan Cody te lo hi chuan kalim theilo Cody hi ka khovelani ti ani a engki mani to engemo chen anin zui ve ta a anin ngai zon po serious chawa tum kha chu an pahnih hian Tony nu le pa te bula an in hual thu an soita in nean hlato don lo ni inalang an in hual miawa kan in nei don ti in lim takin Tony nu le pa te chu an shila ma se Tony nu le pa te ro an lom ve hau lo an fanu hi alano pangma amma ani chu mai baka Cody hi tleirol om thadu lo ve tak mai ani Cody hian anuna buaina aniin buaina asiam ve renga athin rimna thunun theilo changanga achang chuan a felin anel om em a zirlai that tak angina oma anuai ro chuan mi thalo tak anile top mai ani mi om thadu lo Tony chung te hian Cody hi du lo hle ma se an inkara inze a handau vak kheran tum lova Cody hi a meichia jok Tony te ina hian aron om ve tari a Tony nu le pa te hian an fanu chu Cody a an midu vak lo bula hian an hmu phak silova a om tam lu tukang tian hlawa an mit mu a an pahnian om dun mai ri chuan du zoka heti lai hian Tony nu le pa te hian Cody hi thil tha thilin an na tha zonga hruai chho nan thei to ban chwa ve thina an fanu du ber mi pa hi an du ang ni lo ma se an pot chen thei don lo tian hria a siam that thein in be se shamani an in an lo hon sak boka an fanu bial pa chu an la lut tari ani chu ma se Tony hi Cody anuna meiche om chhun ani lo ano pantet lai atanga a thian ni to kumsom paruk mi Michaela Constanzo Miki anti nen hian an la in kom renga silian du nan nia anin kara engma omlo thian thaber angkha anni top mai ma se he thian thatna hi mi then khatan chuan buaina alo tling thlat mai tungele ni e Tony Cody anu pui hual ngi mai himole Michaela
Mickey tia an kau thin Cody a thian nu hi meiche hmel tha nel em Royal Policy Sports lampo ti thei em mai ni a Tony ni lo na ang chia ni ve thung I told you not to talk to her. I've known her forever. Tony chu aril ruwa buai zawa abial pa thian nu laka chuan in ring tok lova a thik em maya he a thik na thin long hian a ei ne em mai ni a deria chuan angai to ana aril ru dik taka ziaka heta hian Cody hian meiche dang ne na akal san don ni na ziaka he hi arin dan dik takani bok ama in ring tok lo hle ti na ni nikhat phei chu Tony hian Mickey lai chu awa chhuah chhal thuai maya mi zianga zak takin awa siama tongkam chetin reng nen Mickey lai chuan bialpa nei thu te lo soima se Tony hian enga ma ngai lo ka bialpa laka hian engei du ti in an au khuma Mickey lai tan chuan atlom thlakin aza thlak le chuta Cody a zok po chuan thilmak deuh mai ti vele boka box cutter akenga Mickey lai anopan lai thian chu awazai thingat mai ni chu fiam thuna na manga anui vela Mickey lai chuan iwa han a vele ti ina awa Mickey lai hian bial numak tak a takaneya a ve zawa angai ve me mai ni Tony thik thu chiat a thlak lu tuka wang chuan te atanga thian dam chung thian ni thei tur te in kar chu a che tan ta heng thila thlen tak zel nu hi chuan Mickey lai hian Cody chu po atum to lova ko matum to heklo a theihil mak chuata na thaber don ni in a shia ma se hetia a in la sang hi Cody chu alom lo vele boka March ni thum kumsang ni som pakhat kha ani a school parking lot chu arwak feka Cody chia Mickey lai track practice zawalo nga ka Mickey lai chu school nung lama tagin ron chuaka Cody chuan alo nga ka aron chuak don di hi Cody hian a hresa vek Cody chuan SUV lo kenga a SUV a chuan alu tir theita engemo mutir tur chaka nei ti te na thlema Mickey lai hian anopan lai thian pa a thian thataka lo ngai tun hnaya an bo ruak cheta hi alo la ring tho ring lo tur ani sin le Tony le Cody te inkara lo reng chu an thiama mo thiam lo mo boina an ni boina chin fel tur an ni Cody chuan Mickey lai chu bum le ta amana a SUV hnunga chuan da a aphuara text message sathona abial nu Tony chu thonin ka hne na to e ti in he hi an pahni in an lo ruwa manani an thil tum chu tual tha ani ngei bokang ani em kan en zelang Cody chuan Tony chu hawa hruai vele a hnunga Mickey lai chu chet hei lovin an phuar boka heti lai vel boruak taka Mickey lai hlo dan tur zia hi ngai tua ngam po ni lo Shut up. Cody chu atlan zela mi mai lo na gravel pits tia chuan ading ta a helai gravel pits hi Mickey lai in adam chunga a mun mu nung berani don ban doi thlak takin engtin ma ti lo turina nge na atet lai thian Cody chuan a khonga ya be sei tak zeta a hlawin amang ang ema ma se eng mai na dang zo lo in thian that na chu nun ron na chuan ati top don ta kum khua tan Cody hian a thian nu tha hi apoi samia lo a chanin ring thiamem abial nu anu pui hwal hian a thunun ne lutuka an vua na sat taki na thi to ala thilo Tony chu Mickey lai kelama thuwa a shoka zaile ta anun ron thak tak zet Tony le Cody ti hian Mickey lai hi an thi tir vat thei na twar ti reilovin ma se chu an du dan ni lo thuk lo te an phuma engma thleng lo ang main an tlan le ta awanun ron thak tak em kum som paruk mi le ka bauta chuan thom anga ta hle a police bon in rol ngal wata Mickey lai thian te zong zo nan zo ta Cody le Tony te po an tela ma se engma an hriat lo thu an soi ma se school security camera ero chuan thon thu dang da yalo soi thung Cody le Mickey lai te an in belai kha parking a an in belai kha mu anita a Cody chu in soifia angai don ta investigation room a chuan in puang ta chuan engkim
ama a ati ani thu soya Tony mingalam tel mia lo tu man Tony rin hlel ngai na han she hek lo Tony chu zalen ani theita reng mai athil ti rap thak le ma se amai ro chu a zalen ro arem lawani ange alo soi chua kat mai soi chua lo na tur tak ni na le ngal chu Cody pa bula ani Cody pa bula chuan Mikhailai tha ani lai khan a ve thu soita a Cody pa chuan a rang thei ang perin Cody lawyer officer shwai ngala a in puang tatlat mai ani chu hei sa tanga kalbo thei reng kha hetia a in puang ta mai hi engwang tak niang mo ole kumsak ni som pahnia chuan an pahnih hian thiam lo chantir ani ta Cody Patton chu first degree murder a thiam lo chantir ni in dam chhunga tang tur le perol po chhuak theilo turati ani a Tony Fretto ero chu second degree murder a thiam lo chantir ni in dam chung tang turati ni in kum som pariat nuwa perol a chhuak thei turati ani hei hi atak ngeya Tony Freitoi achunga an lo relna thuthukna an siam lai dam chunga tan tur thu te a hriat laia a omdan ani Mikhaila Costanzo hi mitam tak ama mangai tu ten an ui em a anun hlutak mihlim thei em mai nun na chuti toy ani ta a chan a thak takawangin chupo anau pan lai chian chaber le ngalin Cody khan a chian chaber Mikhailai kha athata atum ber atha chan ber chu enge ni veta ang Tony kha chuan ti chanani ya Cody kha chu ti han soi sak meyang abial nu Tony tan arin omzia ati landu wa ngani berang chu arap thlakin awa hausi tak chuwang chuan clear to du tak tuna ka description box a hian link a oma han click la poisa I deposit masak bera cheng sang ni thleng reward idong thei reng ania